A inthlak hlawk a ni mai. Hna te kan thawk a i tia, hna thawi thiam a mi? A thiam. Enge Mizo mipa in an thawh thin thin i thiam? A lo vah te. I vat ve tak tak em? Vat ve nasa e. I kut te dur dur pha ve in i vat maw? E duh lutuk e ka kut ei tunah chuanin a no nuak a. Ka inhmeh lo ka inti thin tuk a maw? A ni maw? A dur nasa heng tiang lai a dum tlek tluk thin a tiang lai ho kha maw? Lo te kan vat a, hlo te kan thlo a, tin sawhthing te kan ching a, buh te kan tuh a. In seng em? Aw seng e, seng a ti thei ang hei thingtlang hna thawk chu ka thawk ve deuh vek a ni mai. Chhan chu lo nei kan ni miau a. I van ngaihsan awm em em chu atanga tum ruh lutuk a i rawn tel a U Tai kan i ni chu oi kan van ka lawmpui nawn leh che. Aw thil pakhat i ka rilru a lo awm chu chumi ah chuan maw nikum pawh khanin kan contest lai khan second round ka zai ta a ni. I cham reng thin asin tih hlai ka sa a. Chuan kan khua ka haw chho leh a, khami result rawn chhuah hma khan hna ka han thawk leh lawp lawp phawt a. Chuan ka tling tih ka hriat khanin top 50 a zai turin ka rawn chhuk thla ve lai zawl a tiang chuan. Ui van ngaihsan awm reuh em em tak zetin a maw i khatiang ang kha chu i tun ang hi chu i dream youth icon nih kha chu i tum alawm mahse tun ang em em a i nun inthlak hlawk hi chu i beisei bik lovem. Nia teh reng mai. Sawi ang khanin hei kan keimahni a sawi ang khan han ti ila Keimahni icon nikum 2024 icon hi kan van nei khawp mai a, Pathian malsawmna kan dawng lutuk a, tum dang icon te idol te kha boruak an nei lutuk an lar lutuk ta, mahse keini chu kan chapo thil a ni lung a, Pathian malsawmna liau liau ta tiang khan a rawn ni huau ta a ni nikum ah khan tum dang icon te idol te kan hre tawh a, khatiang ang ve tho tur khan ka inngai ta. Mahse nikum khan sawi ang khanin i Pathian leh mite zarah boruak kan nei lian ve em em a kha kha ka lawm a ka lawm tih pawh hi ka sawi chhuak thiam vak lo zawk a ni.